Take off point hmanna kawng a din tunah hian a rualin an awm e. Hei khawlai a pengah khanin kawng kha kan hawng tawh a, tunah hian a lungphun Zawlpui Link Road leh Paragliding Take off point panna kawngpui pahnihin a lungphun tunah hian a hawng leh e. Kan Chairman te, kan DC te, kan Chairman Pu Ze Vanlalliana, President Masa te, kan DC, kan SP leh Commandant BSF te, Hunser min hmansaktu Rev. Jonathan Pachuau te, kan EEPWD Engineer PC Zokhuma te leh Pu Lalnghinglova Colney, President, FMC Zawlpui te, tin Pu PC Lalsiamliana, Chairman, Bawngchawm Livestock Society te, Pu C Lalhminghlua, Masa Serchhip te leh kan VC leh kan NGO hruaitu te, Tin Champhai lam atanga kan hotu min rawn hmanpuitute leh party lama lungrualpuite a vawiinah hian lawmawm ka tih viauna chu helai hmun hi ka vawinih dinna a ni a, Sanghnih leh 20 kha ni tain ka hria, Covid lo len chhoh lai khan ka ti lai kan Chief Minister Pu Zoramthanga Hnung zuiin he building hi kan rawn hawng a, tichuan paragliding ah khan kan thlawhna tur kha kan pahniha kan thlawhna tur kha an lo buatsaih diam a, kei chu vawi hnih ngawt ka thlawk tawh a, chu bakah eng nge khawlaia khai lung lungah pawh khanin ka chuang tawh a, chuan kan chief minister kha hei kan chuanna tur an lo buatsaih a. Ti dun ang aw vawiin chu ka ti a. Ani khan a ngawi teh, heng hi thih theihna thil a nia. Nang chu Kohhran upai nei ngaihtuam lo va, kei chu Sunday School zirtirtu ringawt ka nia. Ka ti lo meng a ti tlat mai khan insawm chhuak zo ta lo va. Khami ni kha ka rilruah a la awm reng a ni. Tin, He building hi NEC funded a ni a, NEC lama kan hotu te tuna ka OSD lo ni ta Pi Rodingi te nen NEC aiawhin an lo kal a, kan hawng tlang a. He building pawh hi hei Pu Maliana te ka fak em em na chu a zawh hun hma A schedule date of completion hmain an zo a ni. Mizorama thil thleng vang lutuk a nia hei hi. A zawh hun a zo thei lo hi kan buaipui em em a, zawh hun a zawh theih loh khan development a delay a ni. Chubakah sum kha revise a ngaih phah a, sum a hek a ni. He building hi a zawh hmain an zo a, khami ni khan nasa takin kan fak tawh a ni. Chumai ni lova a estimate khan hmang seng lova a chungah khianin an pawisa chuang an hman vang khan an sak belh nghe nghe a ni. Chutiang chuan hna tha an lo thawk tawh a, vawiinah Zawlpui kawng leh hemi panna kawng kawng pahnih a hun tiam chan ve ah an zo ve ve leh thei a, a quality chu kan in min hrilh tawh a, a quality a tha hle ni tih kan hria a, leivung hmun engemaw zat a awm a, contractor dang chu ni seng khami ai kha estimate revise turin min dil ngei ngei ang a, chuti chung chuan estimate a tel lo na dang an thawk belh chungin a quality an compromise chuang miah lo a ni. Hetiang contractor hi Mizoram hian neih belh zel thei la ka duh hle a. Ka hriat chinah chuan kan engineer te, kan EE te nan hnuaia contractor, letter of precision, an pek ka hriat chhun a la nia. Vawiinah pawh hian he kan function chungchang media lama invawrh narhna pawh hianin vawrh dar atana ka duh ber leh ka ngen duhna chu chu hetiang contractor hi chawi mawi ang u tih hi a ni. Ka kha ti lar hle ilang ka duh tak meuh meuh a ni. Tunah hian hemi paragliding take off hill panna kawngpui te, a landing panna kawngpui te, zawlpui leh chhehvel zau hrang hrang link road ni nghal bawk te kan han hawng a ni a. Serchhip leh Mizoram tana hmasawnna lawmawm tak lungte pakhata sava pahnih vawmthlakna a ni a. Chu bakah chuan khilaiah khian kelvulh ho an awm a, nichinah Pu Siam Lianana a sawi tak ang khan kan han tlawh tawh a, tlang chhip zawng zawng te kein hnim karah te kan kal a, tin bawngchawm hi a hming thang hrim hrim a, Zoram Tram hla sak thin kha eng nge ni kha bawngchawm farel sak hming rial anga dai Tram leh AO sak hming kan sawi a bang thei lo tih hla ah pawh khanin bawngchawm kha Zoram dung leh vangah khan khatih lai khanin a hming thang a ni. Kan han tram tak tak mai chu permit tel lo chuan engmah kan ti thei lova, permit an khai duai duai tih hla te kha a kha min lak khan awm vek kha H Lalchawimawiin a sak thin kha Kudam ruak tih te khatih lai atang khanin Bawngchawm khua lo hming thang tawh a ni a, hei an Lalfapa Pu Sailova Kan lal fapa i ni lawm leh kha han ding teh khai. Umm aw a lawm awm e. Ani kan hotu pa a nia. Tichuan lawmthu te in sawi a, in sawi tha khawp mai a, Pu Siama phei kha chuanin ka rinaiin min fak a. Hmun dangah hian min rel thin deuh hian ka hre bawk sia. Ani hi pa sehel ve tak mai hi ania thu hi a awih lo ang reng reng mai a. Engtinge kan indawr zel dan tur pawh hi hriatthiam har ka ti a. Amah hi Tun tumah te pawh khan tih tlak kan tum a, kan ti tla thei lo a tling leh ringawt mai a. Engmah ka dil ve dawn lo ang tia min dil leh tho bawk si a. Hei vawiin hi thil pathum kan hawn na a ni. Vawiinah hian helai hmunah hian chuan pakhatin min la hmuak bawk dan hniah hian chu chu ania ka rilru te te chuanin a ti hian kan Han hawng ve a, kan lawm ve a. Mahse, state dang Chief Minister te, an office te, an bangla te, a engkim mai an state chhung infrastructure te han hmuh hianin kan inthlau lu lai lutuk a. Anni chuan thil ropui tak tak project lian pui pui an hawng thin a ni. Keini chu hetiang te te hi kan la hawng a. Amaherawh chu kan phu tawk a ni. A chhan chu kum sawmhnihin kan khawtlai a ni. Mizoram hi rambuai kan nih avangin What I've been repeatedly told the Prime Minister and Honourable Home Ministers and all is that Mizoram is lagging behind 20 years behind the rest of the country because of the insurgency. We are lacking behind in terms of uh, uh, infrastructures, in terms of educations, the colleges and schools all were closed for as long as 20 years, two decades. So we are a late starter. We are really a late starter. We are lagging behind 20 years, behind the rest of the states in the country. Kum 20 mi nu min kan kala. Chumi awang chuanin eh, thei tawp kan chhuah chung pawh hian mi ram kan la phak lo a ni. Amaherawhchu thil hrang hrangah tunah hianin khu mekna kan nei chho a ni. He kum hnih leh tih lek chhung hianin Khum mekna engemaw zat kan nei tawh a, tan kan lak tak tak chuan bul tanna inangah chuan min tluk reng reng lo a ni. India ram hnam engmah hianin chu chu ka chiang a ni. Chuvang chuanin heng kan neih chhun te hi kan duat anga, tha taka enkawl zui kan tum anga, kan phak tawkah hian kan lawm anga hmasawn zel kan tum bawk anga, Tin, khulam Matthaiah pawh tih turin min la hmuak nasa a, a dik chiah chuan he kum hnih leh chanve chhung hian kan bialah hian thil hi kan hnuk lut tam mah mah tawh a, tunah pawh hian project lian pui pui tih mek kan la nei a, ka inthlahrung ve deuh a ni. Chief Minister in a bial a duhsak bik lutuk tih hlawh te hi a awl ve vangin a remchangah chuan kan han inzep chho zel a, a term te a ral chuan engemaw zat khang harsatna kan han sawi te pawh kha kan la tih leh theih hun awm chho mai turah kan ngai a. Tun erawh hi chuan India ram pumpuiin West Asia buaina avangin he Gulf War hi a reh mai loh chuan Austerity measures hi kan lak reng a ngai a, hmanzan lawkah Prime Minister hovin meeting kan nei a, tichuan eh engkim mai inren turin min ti a ni. Khati laiah kha chuan loh theih loh chauh loh hi chu sum hi kan release a thiang tawh lo va. Vawiin nia te pawh hian hei kan contractor ten ruai thria sial tal te pawh an duh tih kan hria a thiang lo a ni, kan kan phal lo a ni. Tin, official te pawh i insi ho a, a khate rawn tih vak tum kha nia, chu pawh chu kan awih lo a ni. Khatiang khan nichina kan kaithlak tak ang khan a inren thei ang bera kan kal rih hi a ngai a, mipuite leh bial mipuite pawhin kha kha min lo hriat thiampui kan ngen a ni. Tin, kan sawi tawh thin angin helai hmun hi India ram mai ni lovin khawvel huapa paragliding sports neihna Hmun tha, a hmun hma pawh a tha pawl a tling a, Mizoram tan chuan Pathian thil thlawn pek a ni. A tangkaina tur ang taka kan hman hian min petu Pathian pawh a lawmin a rinawm. Masa lam ten International Tournament te an buatsaih thin a, ram hrang hrang atangin pilot an lo kal khawm a, a hmun hma hi tha viau mahse a panna kawng a tha lo tlat mai a, vaivut khurum rum karah A take off tlang hi an pan a, a landing site lamah nise kawng chep leh bumboh tak an zawh a ngai thin a, siam that ngei a tul tih hriain sorkar chuan Nabad atangin a thawhna tur kan ruahman ta a ni. Evergreen Construction Consultancy ten an thawk a, a tir lamah fuh ruah tui avangin harsatna a tawk a, nimahsela zawh hun tura bituk thlen hma kum khat vel zet a lo awm an thawk zo ta a. Kan sawi tak ang khan hei thil vang tak a ni. Hetianga a panna kawngpui te a lo that takah hi chuan Mizoramin International Sports Event kan huaihawt theih, Paragliding Sports hi inthlahrung lo takin kan huaihawt fo thei tawh dawn a ni. Tin, heng kawng te hi Paragliding ringawt hisap a thawk kan ni lova, A take off tlang, Bawmchawm tlangah hian Bawngchawm Livestock Society ten ran an vulh a, anni hian an tangkaipui hle dawn a, a hmun hma hian awm avangin khualzinte tan pawha han hawi velna hmun tha tak a ni. Zawlpui zau lam approach road khu Zawlpui leh a chhehvel zau hrang hranga kan kut thawktute tana siam kan ni a, landing site khu chuan a zar a lo zo ve chauh zawk a ni. Nikum 2025, 26 crop season chhung khan Serchhip District-ah hian zikhlum quintal 10,000 sanghnih kan thar a, a pawisa chuan nuaih 240 man a ni a. Tomato quintal 250 kan thar chhuak a, a pawisa chuan cheng nuaih 200 leh 50 man a ni a. Bawkbawn quintal Sangkua vel kan thar a, a pawisa chuan nuaih 63, 600 leh 30 man vel a ni a. Dawnfawh quintal sanga 200 kan thar chhuak a, a pawisa chuan cheng nuaih 260 man a ni. Heng kan thlai te kan thar chhuahna hmun lian ber chu Zawlpui leh chhehvel zau te hi an ni a, chuvang chuan Mat chhehvel phaizawl te hi Vegetable Bowl of Mizoram an ti hial thin. Kum tina buh kan thar chhuah te, sangha kan thar chhuah te pawh hi tam tham tak a ni a. Tin Aizawl District chhak lama sangha chi siamna kan neih len ber LV Fish Seed Farm panna kawng a ni a. Rubber Plantation panna kawng a ni bawk a. Khu kawngpui leh chhungkaw tam tak te nunna hi a inzawm a ni. Paragliding lama kan hlawkpuina kha kawng khata kan hlawkpuina a ni mai a, a lian zawk leh pawimawh zawk chu kut hnathawktute tana a hlawkna hi a ni. Chuvang chuan lungte pakhatin sava pahnih kan vawm thla kan ti ngam a ni. Tin, ram pumpuiah State Monitoring Committee te kan din a, party tin te, kohhran leh NGO ten chutah chuan kan awm ho va, sorkarin kan duh angin kan ti mai lo va, Mizoram mipui zawng zawng aiawh zo te hian kan ram project hi an en dik mek a, an kutah kan dah a. Chu chu a tul chuan heng lai hmunah pawh rawn tih zel theih a ni a. Tin, mat multipurpose dam hi DPR irrigation lamin an siam zo tawh a. DPR siam chhung hian rei khawpah kum hnih te duh a ni DPR siam nan hianin. Tui kum tina lo kal zat kum sarih chhunga tui volume te kha an te ngai a. Khulai ah khuan mat lui ah khuan a data lo neih sa neih hlauh avangin kum sarih nghah ngai ta lo va. Tah hianin Vaibel chhe 274 estimate a ni, a tam khawp mai. Tuikhuah hi meter 29 sang, leilet hectare 700 zau chawm thei tura duan a ni a. Power siamna te, ecotourism te awm theihna tura duan a ni. Brahmaputra boat in a thawhna tur sum tunah hian an dap mek a. Naktuk tuk leh hian Delhi ka thlawk thla dawn a, a tuk leh zanah Union Home Minister nen inhmu tur kan ni a. Chumi pah chuan hemi pawh hi a hman hram chuan keimah lam hi ka hun a tight deuh a, chuti anih loh chuan a minister pawh han hmuh zawk pah ka duh dawn a, tin a Brahmaputra board chairman te pawh anmahni te pawh an rawn len ka ring a. Chhui zui kan duh a, kan sawi rikna a rei ang reng tawh a, hnu hma hmuh tur a awm lo in ti mai thei a, project lian reng reng chuti maiin a tih phut thei ngai lo. DPR siam chhung ringawt pawh hi a rei a, chutah funding ngaihtuah leh a lo ngai a, a tah tawl te tein a lo kal dawn a ni. Tin, tourism infrastructure hi Vantawng Khawtla Ropeway tunah hian tender kan chhuah tawh a, Thenzawl Golf Course hi world class upgrade tur a ni a. Hei pawh hi keini sawi a ni lova, tuna kan donor minister Pu Scindia hian a hmun hma an hmuhin international standard a siam a duh tlat a, tichuan pawisa pawh hemi atan hian anmahnin min ngaihtuah sak dawn a, kan beisei phak loh thil a ni a. Tin, Tuirihiau khu a Tuirihiau chhakah khuan kan khuap ang a, thui tak lawnga kal thei turin a hnar lamah a awm dawn a. Tin, a vantawng khawhthla bulah khuan khuah a tlem a, a chim chin tih san deuh hlek te pawh rilru ah a awm a. Tin, PCT hmalakna kal reng a neih loh khaw thar hian An khaw hmunah hian tunah hian ban an phun tan tawh bawk a, Mizorama thingtlang khaw nuam ber leh mawi ber a ni dawn a ni nei loh hi. Chuan kan sorkar hnu hian khualzin an pung nasa em em a, kan sorkar kum khan mi nuaih nga velin min rawn tlawh a, tichuanin nikumah khan mi nuaih kuain min rawn tlawh ta a ni. Kuminah phei hi chuanin Mizoram mipui zat vel hian min rawn tlawh kan ring tawh a ni. Kan la inpeih lo a ni, homestay te nasa taka tih kan tum a, Serchhip khawpui chhungah pawh homestay engemaw zat tunah hian kan tih belh mek a. Eh, khualzin kan dawng nasa dawn ni helai vel hian. Vawiina kan awmna hmun ringawt avang pawh hian Khualzin kan chawm a, kan thleng hnem dawn a. A mutna kan siam thiam avang mai te, mi biak kan thiam avang ringawt te, chawhmeh kan siam thiam avang ringawt te khan hna rum thawk lovin kan nula leh tlangval tam tak hianin ei in hmu dawn a ni. Tun atang hianin tourism hi industry lian takah a chang mek a. Mahnia vai te vai nupa an lo kal a, Christmas an rawn hmang a, Ah, Mizoram chanchin ka ziak dawn e tia ziak rawh ka tia. Two days, two days in Aizawl tih a ziak a ni. Hei ringawt pawh hianin khualzin hi a tipung nasa dawn lutuk. Engkimah Mizoram kha min fak tawp mai ni. Kan phu loh hlirin min tlawh min chak a ni. First fully literate state hi enge a nih tih hi an hre duh a ni. Kha ringawt pawh kha. Most peaceful state in the country hi enge a nih tlawh an duh a ni. Tunah West Asia buaina avangin inflation a sang em em a, hmun dangah chuan buaipui a. Mizoram chu inflation rate hniamna ber a ni. Min hmu duh a ni. Kan nghah loh dawr te an hmu duh a ni. Kan Silent City, No Horn City te an hmu duh a ni. Khatiang khan per capita income te pawh reilo te chungin lo pung chak ta em em a. Kawng tam takah Mizoram hming than ta Ginger Capital of India te kan lo ni ta. Ginger reng reng an tih ang chuan Mizoram tan i ringawt tawh tunah chuan khawi maiin min compete phak tawh lo. Tiang chuan eh thil hi a lo kal chho zel a, chuvang chuanin he kan bial bik hi chu tourism ah hian kan la van nei em em dawn a, khat atang khanin nakinah pawh homestay te kan han tiang a, duhdah deuhin lo ti reng reng suh, that deuhin pawisa hmuhna mai ni lovin mikhual thleng thei ngei turin In lo inbuatsaih a, chu chuan eizawnna lianah min hruai lut dawn a ni. Tin, kha technical report te khan han ngaithla a, a lawmawm khawp mai a. Khatiang technical report ngaihthlak nuam kha kan tawng zen zen lo ka sawi tawh ang khan. Chuvang kan bial hi kan tangrual zel ang a, nakin lawkah chuanin kan la pawimawh dawn a. Tunah hianin India ramah hian hemi tourist centre tur, tourist circuit tur hi thlan a nia chung zingah chuan kan bial hi kan tel a. Heta tang ringawt pawh hian sum tam tak a lo kal dawn a ni. Tin, kan indoor kan auditorium te kan sawn dawn a, sum tam tak tah chuan kan mamawh leh a. Hei vawiinah kan grass phah te khan an hawng ang a, tin Mizoram la awm ngai miah lo a hmasa ber tur Volleyball Indoor Stadium kan Mini Sports Complex thlang lampang la awl ah sawn kan ti dawn a, heta tan hianin nuaih za sarih tunah hian kan dah a ni. Tiang chuanin thil lian tak tak eh helai bialah hian ruahmanna kan nei chho va, a dangte pawh sawi tur a awm thluah amaherawhchu khang kha kan sawi vek lo vang a. Tiang chuan avangin Kan phak tawk ang zelin thil kan ti ang a, kan ti chho dawn a. Tah chuan mipui ten enge an mamawh hmasak, enge kan sum lak luhna kan eizawnna atana min pui thei tur tih hi kha zel kha priority ah kan dah hmasak thiam a ngai dawn a. Khilai bawngchawm khawthlirna te pawh kha Khilai atanga khua kan thlir rik ngawt khan kan changkan phah dawn em tih te pawh ka ngaihtuah ve ngai a ni. Amaherawh chu nakinah kha khan income a generate dawn em? Helai an tlawh pah khan khitah kalin eh khatiang tur hmun nuam deuh te kha kan siam thei dawn em? Tuten nge enkawl ang? A maintenance a ngai a ni. Amah leh amah a in self support thei dawn em? Revenue engzat nge lut dawn? Tin, a capital investment engzat nge ngai dawn tih te hriat a ngai vek a, khatiang khan ka sawi leh sawi hnu kan sum dinhmun a zir zel khanin hei hi chu kan la ngaihtuah chho zel dawn a. Tunah rih hi chuanin hei leinuai tui verh chhuahna te pawh hmun 20 bawr velah kan han ti a, Tui kan mamawh a, power kan mamawh a, kawng tha hi kan han mamawh em em a, khawpui chhung chei that a ngai a, hei khawpui chhung chei thatna tur pawh engemaw zat pawisa kan in dah a, amaherawh chu furin min nang hman a, a pawi viau a, Pavalai inkhawmpui lian kan thleng dawn bawk a, hei hian ken tel tam tak a nei a ni. Hemi Pavalai inkhawmpui lian kan thlenna turah ringawt pawh hian kan Organising Committee ten an rawn theh luah hi crore tam fe man tunah hian kan process mek a ni. Khatiang khanin a nia tunah hian nuaih 21 manin hospital kan sa mek a, eng tham mah a ni lo a kha kha. Parking pawh an lo nei lo va, kan tih danglam sak vek a, tunah hian nuaih sawmnga dang kan pek belh leh a ni. Tiang chuanin a kal chho leh dawn a, khatiang khan thil hlawm lian a hrawmna tak tak ang chi kha thil tam tak la tih duh kan nei a. Tin, kan rilruah chuan heta tanga a landing ground Inkar hi ropeway awm se kan duh bawk a ni. Chungte pawh chu a estimate te leh DPR te lo peih sa hi a tha in ka hria a, Maliana te bawk hian An buaipui thei chuan rawn buaipui se la, ready made in lo nei phawt ila, kan ti nghal thei ang ka tihna a ni lo. Amar chu kan tum dawn a ni. Tin, helaiah hianin clock tower sangpui mai, lian deuh mai, chute pawh chu a DPR kha in siam tawh siam tawh a, engzam an ngen kha? Aw, Vaibel che 70 a ni na in chung te chu kha kha a ni a, engtin nge maw chuan kan la ti thei dawn a ni khang te kha, tunah thut thut thei lo mai la, Chumi kan tu leh fate hun zel hi kan thlir phak a ngai. Vision, target neia ram hi kan hruai a ngai a. Tiang khan project lian pui pui nen kan kal chho dawn a, kan nunphung pawh hi a inthlak chho dawn a, chak takin thil hi a kal dawn a ni. Chuvang chuanin tunlai generation thar te nena inman phak zela kan sorkar pawh hi a pen chak a ngai zel a. Tunah hi chuanin eng nge ni computer age kan tia, tunah chuan computer age tih mai min lo AI, AI generation ah kan lut leh der tawh a ni. Hei AI te pawh a hmang chak tha pawl kan DC hovin min Mizoram ah chuan a hmahruaitu kan ni mek a, a lawmawm ka ti hle a. Heng zawng zawng hian kan nun hi a rawn khawih chho dawn a, khawvel thiamna ina A thlawh khum chhawr ve thei lo, chhawr ve thiam lo kan nih chuan kan changkang thei dawn lo va. Chuvang chuan heng khawvel thiamna thil thar la awm zel te hi ban phak turin kan thalaite pawh bikin tang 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 ila kan Pastor kan zawlnei hmasa ten ramlai malsawmna an lo tih fo hi tunah hian kan tawng chho mek niin a lang a. Chu ramlai malsawmna tih meuha sawi tham Erawh chuan thil hi a la lang lo a ni. A inmun mek, a sehsamah kan awm mek ni vel te hian ka hria a. A tak taka ramlai malsawmna kan chan tak tak hun tur chu kan hmaah hian a awm a. Chumi hman chuan tunah hian kan kal zel a, chumi atana hmasawnna ruangam pawimawh tak tak mai pahnih vawiinah hian Kan han hawng thei hi kei pawh ka hlim khawp mai a, a lawmawm ka ti a, nangni pawh ka lawmpui cheu a, in kal zelna tura duhsakna ka hlana che u ka lawm e.